Raheem Sterling hian Liverpool-a a khelhpui thin Luis Suarez chungchang ti hian a sawi a, Engtikah mah ka theihnghilh tawh loh tur chu Liverpool-a Suarez nen kan khelh dun laia a kerek vung chunga a inkhelh luih tum kha a ni. Midang ni se an inkhelh luih ka ring miah lo, kei ngei pawh ni ila ka inkhelh luih ka ring lo. Mahse Suarez chuan a kerek vung kha a inkhelhpui lui tho a, a vun nasat em avangin ama boot pangai pawh bun hlei thei lovin Steven Gerrard-a boot a bun sak ta hial a, Gerrard-a boot kha a boot bun thin aiin number hnihin a lian zawk leh nghal. Mahse kha boot hmang khan kerek vung chungin Suarez khan hat-trick a siam ta tho. Tuman khatiang ang thil kha an la ti ngai lo va, hun kal zel tura ti ve an awm pawh ka ring lo, tiin Sterling hian a khelhpui thin Suarez kha tumruh a tih piah lamah khami tuma kerek vung chunga inkhel luia hat-trick hial a siam kha mak a tih thu a sawi chhuak a, player tam berin inkhelh an thulh phahna tur a nih miau avangin mak tih tur zinga mi ah kan ngaihpui thei awm e. A vanglaia khawvela forward tha ber te zinga mi Luis Suarez kha a thiamna piah lamah a tumruhna leh huaisenna a inpekna kha a lo sang khawp mai.